Engtik nia emaw chuan rual duh te kha i thinlungah an lo thar leh ang a, i inrin lawk vang ni hauh lovin an su hnu leh in nunhlui te chu i ngaihtuahnaah an rawn lang thar leh ang. Fiah lo ruaiin a bul atangin in hlim ni te, in mang an ni leh a hun nuam ber atanga khirh khan ber thlengin a rawn thar leh ngei ang. Ngai vawng vawng chungin ko kir thei tawh loh chu ko kir theih se tiin i la suang tawh fan ang a. Nimin ang maiin a then chu i thinlungah an la cham nawn tluk tluk ang a. Tih thei nei si loin khuar lunglen chu hrehawm tih ang reng takin nuam i ti veng veng ang a. A chhan chu nunhlui duhawm lenrual te nena hlimni hriat reng tlak i neih vang a ni. Mang tha tia i vei liam hman loh te chen kha i mitthla ah an lo lang thar leh ang a. A hming i hriat tawh loh te chen khan i lunglenna chu an belh chah ang. Khuanu ruat ang rengin thenna ramah i cheng miau si a. I auh din zawh loh chu i au nawn ve fo vang a. A liam lai thlirin a hlimawm lai te chu i la nuihpui ve fo awm si a. Ka tih hun lai kha tiin i chhui kir lo thei lo ang a. A hrehawm ber lai i tuar chhuah dan chanchin te kha nunhlui ngaihawm, nunhlui ngaihnawm an la chang zo vek dawn si. Hlimthla tlem te ah i nuihawmna chu a lo chuang ang a, suangtuahna in um zuiin chanchin tam tak a la hriat chhuah tir ngei ang che. An liam, an ral, mitthla, hlimthla, suangtuahna leh thinlungah bak a tak ram an chang tawh ngai dawn si lo. Khuanu ni ila chu ka chelh ding ngei ang tia i thlakhlelh bik em em hun ti chen khan mual an liamsan dawn si che a. Hlimni te chu hlimthla ah, chutiang bawkin hlimthla te chu mitthla ah, mitthla te chu suangtuahna ah, chutiang zelin zawi muangin an liamsan che ang a. Kum tam liam mah se i nghilh phal tawh dawn si lo. Vawikhat chiah tia duhthusam pawh a thlen theih loh laiin, Kan hlimni tam tak te kha vawi tam tak lo thleng nawn leh se tiin ui em emin i vei liam a tul dawn sia. Engtik ah emaw chuan a hminga ko thei tawh chiah si loin thim zirna runa i rual hlui a ni tih hre reng chungin i tha maw tiin in inkal pel ang a. A then an fam ang a, a thenin khiang an awi ang a. A then tawn leh ngai tawh loh turin mual hla tam tak danah an liam vawng vawng tawh ang. Nakinah chuan changchhe nu an lo ni tawh ang a, engtik ni emaw chuan pi leh pu an lo ni tawh ang. Tawn leh ni a lo her chhuak a nih pawn mahni hna theuh avangin rei tak in nui ho tawh lo ang a. Second tlem te i tawn changin i nunhlui liam ta kha a bul hrang i chhui nawn i chhui nawn ve tawh ang. Lunglen zai sa in i hawi kir ve fo vang a. Rual duh ngaihna hla chu mitthla an hmel lang reng chungin i la sa in i la ngaithla fo dawn sia. Thenna ram alawm tiin khuarel chu i dan zawh loh a ni tih hre reng chungin i nunhluiah chuan i cheng nun ve fo vang a. Rual duh chanchin chu a thawnthu in i sawi ve fo tawh ang. Lunglen zai sa in i hawi kir ve fo vang a. Thenna ram alawm tiin khuarel chu i dan zawh loh a ni tih hre reng chungin i nunhluiah chuan i cheng awm ve fo tawh ang. Rual duh te chanchin chu thawnthuin i sawi ve fo tawh ang a, ngai em emin vawi tam tak na atan len rual duh teh u, dam takin le tiin i sawi ve ngei ang. Lemrual duh teh u, dam takin le tiin i la thlah liam nawn ve ngei ang.